Pu Chairman Pu Rosiamngeta Khualzawm Pu Andrew Lalhmachhuana MPCC Secretary Serlui Block Congress President Pu Lalthlengliana vawiina lawm lu zawng zawng aiawha lo kal te Headquarters a ka thawhpui MPCC a kan Secretary te ADCC lampang atanga President Pu Lalhmingthanga leh a thawhpuite thalai President Doctor Malsawma Nghaka leh a thawhpuite NSUI President Pu RB Malsawma leh a thawhpuite Deputy Chief Organiser Pu Lawma leh a thawhpuite, Transport Department atanga lo kal te, Media lama mite leh vawiina helaia Serlui Congress Block Conference kan hmanna lo kal zawng zawng Inzavaiin chibai ka bu kha chu kan hun set min hman chak tu Reverend PC Malsawm Tluang khan thil dang ngaithla miah lo mai langin a thusawi kan ngaihthla kan zawm khan chuan Congress tan hian a tawk mange aw tih tur khawpin Min hrilh chiang a, Pathian leh a kohhran te tel lo hian chuan hlawhtlinna hi a awm lo a ni tih kan hriat chian a ngai a. He ram enkawl tur hian a ram neitu Pathian hian A duh duh a pe ringawt mai a ni. Chuvangin kan Pathian lam kan hawi a, Pathian a taka kan hmuh theih tura Pathian aiawh a kohhran te kan ngaih pawimawh a, Pathian duhzawng nia kan hriat anga, A thil siam mihring te, rethei te te te, baivai tak tak te, chung te tana an rawngbawltu ni tura Congress mipui thawktu zawng zawng te hi inzavaiin vawiinah hian mahni Inpea luang chhuaka harsatna pawh sutlanga kumin kum tawp dawna kan ram roreltu inthlanna chakna kan neih theihna turin theihtawp chhuah turin ka ngen cheu a ni. Hei khawlung karah. Tin, tam tak hi chuan mahni chhungkaw eizawnna rawn kalsanin helai hmunah in lo kal tih kan hria a. Engvang dang a lo kal in ni lo a, a pawimawh in tih avang a lo kal an in ni. Inchungah hian kan lawm em em a. Aizawl lam atanga lo kal zawng zawng te pawh he hun pawimawh tak mai in ngaih pawimawh avanga lo kal in ni a. Vawiina kal khawm zawng zawng te hi tumah in hlawh cheng khat pawn pe lo cheu tih ka hria a ni. Chutiang a hnek chuan vawiina kan Block Conference kan neihna turah hian nangmahni lang Luang chhuakin sum leh tha nen in thawk a, hei hi Congress zia tur a ni. Congress hian keimahni hek hek zawkin nakinah candidate te pawh hmun hrang hrangah bial sawmliah kan la rawn nei dawn a. Keimahni hek zawkin kan candidate te hi hurri siam sak lovin he inthlan daih kan hmachhawn dawn a ni. Engvangin nge chutianga ka sawi? Inthannaah hian tihphung pangngaiah chuan pawisa ngah a ngai. Kan ram thenawm state thenkhatah chuan nuai zanga tal nei lo chuan candidate ah din loh law law mai tur te an ti thin a ni. Chutiang chu kan thleng tep a, Congress party hian chu boruak min namtu chu nam let kan tum a ni. Kan ram rorelna sang ber Mizoram Legislative Assembly ah khuan sum nei chauh ram hmangaihna nei chuang si lo chung chuanin kan ram rorelna hi an thut tlat mai ang tih hi ka hlau a. Chuti hunah chuan vawiina mi rethei te michina kan lawm lu te pawh cheng tam lutuk lo la thlak hlelh avanga rawn in lan ngam lo te rethei nasa la tan mek ang hi chuti hunah chuan kan rethei leh zual dawn tih hi Kan hmu tlang vek a ni. Chuvangin Congress hian huaisen takin Block atangin, Group atangin, Unit atangin kan Congress candidate te chu lo kal rawh se. Kan ei ang ang hi rawn ei se, kan in ang ang hi rawn in se, kan chhuat daiah te pawhin rawn riak rawh se. He ram chhan chhuak tur hian kan thei tawpin kan thawk tlang ang a, keini pawhin kan pawisa neih ang chi te, Kan tha nei ang ang tein kan ram dinchhuahna tur hian tha kan lo thaw ve nge ti turin vawiina lo kal khawm hi ka ngen cheu a ni. Mi tiang pangngai kan tih zel hian damchhuahna a awm lo. Chuvangin, vawiina hun remchang tak mai kan nei ah leh a tak tak a kan hmu a, he Block Conference pawh hi chutianga mi tlawm ngai tena an hring chu a ni tih ka hriat hian kan ti thei a ni. Vawiinah hian Congress hi tlan chhe mai tur kan ni em? Deuh lo mai, kan tlan chhe mai dawn lo. He ram rawngbawlna atang hian tlan chhe thiang kan ni lo. Chuvangin inthlan kan hmachhawn danah hian rilru thar, ngaihtuah dan thar kan nei a ngai a. Niminah Vairengte kan rawn pan thlaknaah hian hmun liah kan chawl a, chutah pawh chuan he thu hlir hi ka sawi a ni. Mi rethei ten kan inchhan chhuah theihna kawng awm chhun chu keimah ning kan ti a ngai a ni. Pu Lalhmachhuana Angua hi in vote hian Pu Lalhmachhuana tan a ni lo. Nangmahni tan a ni. Retheihna sal tana in chhuahna tur atan in vote dawn zawk a ni tih khan hriat chian a ngai tlat. Awle, hei helai hmunah hun tha deuh mai. ka nei a. Vawiin April ni 28 kum 2023 zirtawp ni hian thusawi tur pawimawh tak tak ka nei a, mahse tawi deuh a sawi ka duh a, hei dar thum a lo ri tawh a, dar thum leh a chanve hma chuan sawi zawh ngei ka tum a ni. Inbial. A hmuna ka rawn hmuh chian hian he bialah hian kan ram into delhna tur a awm a ni tih ka hria a. A ram a tha a, a mipui in taima bawk si a. Chuvangin ram tha, mipui tha kan neihnaah hian, Thusawi a nuam ka ti tak zet a. Tin Mizoram map kan en hian a hmar hmawr tawngah hian state dang te nena kan ram ri a bul se ta in awm a ni. Vawi engzat hi nge ramri humhalh vang leh Ramri ral ventu in mi avanga harsatna in tawh tawh thin a tam lutuk. Kan ram ral vengtu in nia, kan ram ramri venghimtu pawh in nia, Nichina thusawitu khan a sawi dikin ka hria. Tawlh lo puan te hian a bat lo tur hi kan lo bah tir niin ka hria a, kan SP te, kan SDO civil leh kan OC te khatiang zawnga lawmman hmu tlak tawlh lo puan bat tlak an awm lai khan Mipui nin hriat vek angin a ni lo zawkah hian kan bat a ni ka hria. Chuvangin Vairengte mipui hi kan ram ral vengtu in ni angin kan ram hi hmasawnna kawng a hmahruaitu in ni thei a ni. Kar hmasa lawk khan. Delhi-ah party thil tur avangin ka zuk kal a, chuta ka thil hmuh tawi te chu kan sawi ang a. Delhi-a kan hotute khuan hun rei lo te hnuah hian Karnataka inthlanpui a awm dawn a, kan sorkar theih ngei kan ring a. Tin, Madhya Pradesh-ah kan sorkar theih ngei kan ring bawk a. Tin, India ramah hian Hindu lal ram siam an tumna hi keini sakhaw tlem te zawk te tan Muslim te, Buddhist ho te, Jains ho te, heng ho te tan hian a muanawm tawh lo a, chumi atana India ram zau tak maia he sorkar han hmachhawn tur hi chuan Pu Rahul Gandhi hi an lungrual em em tlat mai a. Chuvangin a ni hian he sorkar chak pui mai hi a hmachhawn ngam a, an lungrual chhoh zel phei chuan nakum kum 2024 Parliament inthanah hian tuna opposition a awm te hi kan sorkar thei a ni tih an sawi a ni. Chu chuan. Mipui ngaihtuahna a ti che thui khawp mai a, a chhan chu vawiinah hian kan hre vek a ni. Uniform civil code te chu kan inneih dan kawngah te kan ro chan danah te, Khang zawng zawngah khan Tihdan pakhat a inang vek nei langin chu chu he ram tan hian a tha a, court tan pawh rorel a awl a ni. Tia ngaihtuahna hi a chak em em a, India ram tana thil tha lo tak a ni chung hian lehkha thiam pui pui pawhin he thil hi Sorkar hian a buaipui tlat si avangin pial ngam lovin vawiinah hian chutiang zawng chuan India India sorkar hi a pen mek a ni. Hetiang hunah hian keini te Naga te, Khasi ho te, Garo ho te, heng ang chi ho reng reng tan hian Kan lo inneih dan thin te, kan ro in thlahchhawn dan chungchang te, falak chungchang thleng hian a inkhan ang khat vek kan hman dawn chuan tuna Hindu law hi kan zawm tur a niin a lang a. Chung chuan Sakhaw zalenna hi a rawn bual zim tial tial a ni. Chuvangin, vawiina kan awm danah hian politics ngaihtuah lo pawhin politics ngaihtuah hun tawh a. Kan ram hi keimahni ngei hian kan chhanchhuah a ngai tawh a ni. Ram chungchangah hian hmun tam takah vawi tam tak ka sawi tawh thin a, thil pahnih a awm a, Pathianin min pek ram kan nei a, mipui kan nei bawk a, ram tha tak kan nei a, mipui tha tak kan nei bawk a ni. Kan ram ang te hi Israel fate, Japan fate an enkawl se chuan khawvelah a hausa ber an nihna rei tawh khawp ang. Kan ram hi a tha a ni tih hi pawm ila, kan ram aia chhe daih zawk Israel ram an ram zat zat ve dawn lai thaler te pawh khawvela ram hausa pawl an nih theih chuan Ram tha kan nei tih hi pawm phawt ang. Helaiah phei chuan han ngaihtuah ula, keimahni chin pawh ni miah lo hmun phiah avang ringawta insum lak luh zo zai te hi a tam a nia. Chu bakah kuhva te, sangha dil siam te, Oil palm han buaipui angah te hian kan zavai atana hlawhtlinna indaih khawp hi he ram Vairengte ramah ringawt pawh hian a awm a ni tih hi mi mi zawng zawng hriat a ni. Ram tha kan nei. Khawvel ram dang pawhin ram an nei ve vek. Kan ram aia tha nei pawh an awm, kan ram aia chhe nei pawh an awm. Mahse enkawltu zir zir a ni. A pahnihna chu mipui a ni. Mipui hi kan tha em? Kan hun serh hmangtu khan thahnem ngai takin mipuite hian kan ngaihtuahna hi ti danglam tawh ila a ti a, kan pawm vek a ni. Vawiinah hian Mizo mipui hi kan thla a, mahse engin vawiina kan lawm luh tur pawn lo kal that ngam loh chhan khawp a, kan lo re theih tak avang te hian kan ngaihtuahna te pawh hi BPL ni miah lo pawh BPL nih te kan lo duh ta a ni. Mahse hun harsa kan tawn hian kan. Kan nungchang tak tak hi lo lang thin a, kum 2020 Covid 19 a rawn inlar a, Mizo fatena India ram state danga an tih ve miah loh task force an han din a. Thihna karah tlawmngai an feh chhuah te kha kan kan la theihnghilh lo tiro. Mizo hi kan huai a nuam a, kan tha bawk a, kan tlawmngai a, kan taima bawk a ni. Chuvangin khawi chuan khat lek han pen hian chu ram chu kan thleng thei a ni. Kan manifesto number one ah chuan tangpuina kan tiam a, engvangin nge tangpuina kan tih? Tukin zingah Vairengte ah kan han leng kual a. Kan sawi nawn leh teh ang, kan thar chhuah hi a tam ngai a ni. Keini aia state lian daih Himachal Pradesh chuan Apple ringawt hmangin an state an ti hausa a. Apple hi America ah te, Canada ah te, Japan ah te an thawn chhuak a ni. Chutiang bawk chuan Switzerland kan tih te pawh khuan thil tih pakhat an nei thin a, bawng vulh an ti tha em em a, tun hma deuh khan chuan sana siam hei ringawtah hian an ram ram hausa an siam thei a ni. Keiniah pawh hian agriculture hmang hian kan ram hi kan ti hausa thei a, mi retheite tana kawl eng turin kan ram hi kan siam thei a, mahse in a tam a ngai a ni, kan thar chhuah tam a ngai a ni. Tawi deuhin kan hrilhfiang a, Khamrangah khian Zoram Mega Food Park a awm a, nuai 7500 seng a sak a nia. Engkim a awm vek, khawl te a awm, electric a awm loh pawh a pe chhuak thei electric khawl te pawh a awm. An mi rawih te, an riahna tur, an awmna tur, an chhungkua an awmna tur thlengin a awm vek. Khawl chi hrang hrang bottle a dah lut theitu khawl te, a hersawm khawl te, a herfu khawl te an nei vek. Amaherawhchu a her tur a awm tlat lo. Khang khawl kha nuai zali zanga man a ni. A thawh tur a kha awm tlat lo mai. Chuvangin kuhva te pawh hi kan han thar tam tak tak chuan kuhva sawngbawlna a khawl nuai zan ih man pawh a tling lovang. Heng ang te hi kan han leng a, vawiina kuhva avanga cheng tam tak la lut te hian a ai tam zawk, hahdam zawk bawk siin in la lut thei dawn a ni. A tam lo hi chuan a buaithlak. Khawl tha, German siam khawl, nuai zaliman pawh hi nei langin nikhata darkar sawm, darkar 12 lai thawk thei kha kan thar chhuah an han enkawl khan minute sawm lekah a sawr zawh vek khan chuan kha khawl neitu khan engtin nge hlawhfa rawih thei ang? Hlawhfa rawih dawn chuan englai pawh lo kal char char a, nileng a thawh a, tukah pawh a thawh leh a, a thla pum an thawh tur a tam kha ngai a ni. Chutiang atan chuan helai Vairengte leh a bul vel area hian Special Economic Zone an tia, SEZ, an tiang chi te pawh hi mi taima in ni ang a, mi taima te dinchhuahna tur atan Kan siam thei a ni. Chu chu kan tum a, tangpuina kan tih hi a semin chhung tin kan sem dawn lo a, tangte tan kan pui zel ang a, mistiri tan kan pui ang, puan tah khawl nei tan kan pui ang, lo neitu tan kan pui ang, Kut hnathawktu mistiri tan kan pui bawk ang. Kawng hrang hrangin workshop neitu tan pawh kan kan pui zel ang. Chung ang chu tangpuina kan ti a nia. Mahse mihring kan inang lo a, tan na chang hre lo, tang thiam lo leh tang duh tlat lo te pawh an awm maithei. Mahse sorkar hian heng hi ven uluk nghal sa vek dawn a. Tang duh lo te, tang thiam lo te, tang peih lo te training pe in i kawmchak pa Pu Liana chu hei a ding chhuak tawh, nang pawh han tang ve teh. Tia an tih tur kuhva chin nge ni anga hmun piah keh nge ni anga khatiang e kawhhmuh a an tan ve na tur kawng kan kawhhmuh anga an tan hunah chuan tangpuina hi sorkar hian a pui dawn a pe dawn a ni. Lo neitute pawh hian vawiinah hian tangpuina hi mamawh lo maw? Chawfun tur tal atan pawh hian in mamawh lo maw ka ti a. Chuvangin tangpuina hi Congress kan sorkar hunah chuan in tin a kip in kan sem dawn lo. Amar chu tang te tan chuan kan peng a, tang thiam lo leh tang thei lo te pawh kan zirtir zel anga an tan hunah chuan he ram hi a dinchhuah theihna turin kan pui zel dawn a ni. Mi thenkhat ten mipui tih lawm an tum luatna lamah kawng awlsam an sawi thin. Mipuite tana a lem nuam an sawi thin. Kan Lal Isua zirtirna hi kan hria em? Biak inah te in la nawng ang a, a tihlumtute chuan thil tha tih a inngai ang. Kawng nuam hi Lal Isua pawhin min kawhhmuh lo. Min kawhhmuh loh avanga tuartute zarah helai Mizoram khawvel ram kilkhawr ber Te zinga miah hian Lal Isua ringtu kan lo ni ve ta nih hi. Mipui hi kawng awlsam, kawng nuam a tak awm si lo hi kan kan zirtir tur a ni lo va. He hnam hi hnathawk hnam kan ni tur a ni a, he ram hi Taima te leh thawk rim te din chhuahna ram a ni tur a ni. Hei hi la ngai reng. Khawvel ram tin din chhuah chhan hi chu thawk rim te leh taima te kut an nghak thin a ni. Hetah hian kan party mipui hian kei ka ke bai sia. Kei ka mit a tel sia, harsatna ka nei sia, kan re thei bawk sia. Sorkar pawh ni la kan tan engmah hi awm ve dawn lo a ni awm mange, in lo ti palh ange deuh lo mai. Party a thawk vawiin a lo kal ang, in lo kal avanga cheng khat pawh hlawh lo, mahni hna pawimawh kalsan a helai lo kal te hi sorkar hian, In tana in tih tur tawk hi a tam lutuk a ni. Hei hi min hriatsak ro. Party mipuite thu thuanga dah a duhsak cheu hi kan tum lo. Amaherawhchu in mamawh dan ang mila. Duhsakna chang hria hi chu kan ni ang, kan hotute hi chutiang vek chu an ni. Duhsak tlak, duhsak mamawh, duhsak phu in awm tih kan hria a. Chuvangin he ram hi a dinchhuah nan chuan mipui hianin Nichina kan ngaihthlak ang khan keimah tan ka vote dawn a ni. Kan candidate hi ka vote a ni a, a ni a ni hlawh a, a ropuina lampang a ni lo. Keimah tan hian ka vote anga kei hi he retheihna sal atang hian ka chhuak dawn a ni tia ngaihtuahna kan neih a ngai ta a ni. Sorkar tha hi a pawimawh a, sorkar tha hi tawi te in sawi dawn a, inhriatthiam dan a awlsam ber chu sorkar hnathawk ten an hlawh an duh an an lak hun an lak theih te han tih mai pawh hi sorkar sorkar ze pakhat chu ni phawt mai a. Sorkar hnathawk ten hlawh an la thei ta tih te hi thu thar ni lo se ka duh khawp mai. Hetiang hi thu tar a tling lo. Sorkar tha ah hi chuan sorkar a that miau avang leh mipui tana remruatna tha an neih avang leh Mipui ten dinchhuah thin avangin sorkar tha ah chuan retheih te a zah tlak a. Hausak hi inchhuanna a ni ve thung a ni. Sorkar chhia ah ve thung chuan a chhiat miau avangin hausa tan a zah thlak a. Sorkar chhe kar a lo hausak kha chu dik loin a hausa a ni chek ang. Chutiang ang chu sorkar tha awm dan a nia. Thil tih hi awlsam a ni. Sorkar tha hian chuan insaipui tura office lama in sawm insawm chhuah te, mla inrawih te, minister hmu tura a chipui, a ralte pui, a sailo pui tih lam a ni lo. Sorkar tha hian chuan thil tih hi a awlsam vek mai a, a nih tur ang hian a ni fai vek mai a. A entirna mawl te ah chuan health care ah te hian kan rethei em em a, rethei mai pawh tawk lovin kan han hrisel lovin kan han bawrhsawm leh nghal a. Kan natna te lah chu natna khirh tak mai a lo ni bawk si nen. Khatiang karah khan loh thei loin damdawiin te kan lo lut a, doctor leh nurse ten an theih tawpin min han enkawl a. A bill hi chuti zat chu nia hei pek hma loh chuan chhuah thei lo. Lo vanduai a thih pawhin a ruang takial pawh lak chhuah hlei thei lo. Hetiang hi chu a liam ang. Congress sorkarah chuan hetiang hi chu a liam ang. Sorkar tha kan nei ang a. Tin nichinah khan khatiang a inthar chhuah lo tam a, kuva a ni emaw, hmunphiah a ni emaw, lakhuihthei a ni emaw, Sangha a ni emaw khatiang a tam reng reng khan chuan mamawh inṭawm hian nei ṭhin a ni. Kawng te an mamawh ṭhin, kawng ṭha te, tui te an mamawh, a chang phei chuan electric te pawh an mamawh ṭhin ni. Heng ang hi nuai zanga zaruk a nuai sangkhat pel te pawh a ni ang. Heng ang hi sorkar in a tih tur a mawhphurhna a ni. Chung ang chu kan sorkar vawiina sorkar tir kan tum mek Congress sorkar tur lo piang tur hian pian tir a tum a ni a. Chuvangin mamawh intawm ang chi man to pui pui nuai Sangbi te pawh a ni ang, Zabi te pawh a ni ang, khang ang chi reng reng kha mipui mamawh intawm, hnathawktute mamawh intawm, lo neitute mamawh intawm, khang ang chi kha chu sawrkharin a bitum dawn a ni. Tin, hei a tawp ber a ka han sawi duh chu, Darkar chanve ka sawi ang ka ti a. Engvangin nge politics ah kan awm? He zawhna hi kan chhang thei vek tiro. Engvangin nge block ah te, group ah te, unit ah te kan awm? Engvangin nge Congress mi te kan nih? Engvangin nge hlawh pawh nei miah lo a heng ah te kan kalkhawm? Eng thu ngaithla turin nge kan kal khawm? Heng zawng zawng chhanna chu ram kan hmangaih vang a ni. Kan tu kan fate hian he ram hi kan thih hnuah an la rawn ruah dawn. Mizo chhuan lo la awm zel tur hi he ram hi luah tlaka kan lo buatsaih sak loh chuan keini hi Kan tar hnuah, kan mual liam hnuah ka pa kha, ka pu kha politics ah te chuan a awm ve tak tlangin ram tana tih that reng reng ka hre lo, min tiang tih hi a awm a ni. Chuvangin politics a kan awm chhan ber hi chu ram kan hmangaih a ni. Chumi hre lo a lo kal hi pakhat mai an awm ka ring lo. Chuvangin ram kan hmangaih a, mipui kan hmangaih a, mi retheite kan hmangaih a, thalaite an an hma thil awm tur lo buatsaih tul zia kan hria a. Vawiinah hian politics a kan awm chhan ber. He ram tara tih theih ka neiin ka hria. Vawiina kan lawm luh te pawh hian he ram tana tih theih ka nei a ni an tih avanga rawn lut an ni a. A rawn lut zinga thusawitute pawh khan ram tha zawk kan hna a tak thlen tur hian ka thawh ve theiin ka hre tlat an tih avanga thu te sawi an ni. Vawilah hian mi rethei ten keimahni leh keimahni kan inchhan chhuah a lo hun ta a. Chuan nakinah kan candidate te kan la rawn puang chiang ang a, puang bu hi ni maithei ka hre lo, hotute kan nei a an la rawn ti fel ang. Chutih hunah chuan puang bua kan vote hian mi rethei te kan dinchhuah ve na tur kan vote dawn a ni tiin nangmahni chauh ni lo inchhungte chauh pawh ni lo inthenawmte zawng zawng leh biakina in inkhawmpuite leh kawng hrang hranga in hmelhriatte pawh lo sawm turin ka ngen chauh ni ka lawm e.